Tunlai te ka thil ve em em ka rawn share ve lawk duh cheu chu hei mihring hi kan puitling chho a, thian tha hlutna te kan hre chho ve tual tual bawk a. Mihring hi kan lo puitling chho hianin ah mahni kuta tla thil tam tak a lo awm ve chho tawh a, lungngaihna te, harsatna te, manganna te, rilru hahna te tam tak te pawh kan tawng chho thin a ni. Khangah khan hei thian tha te leh chhungkhat kan nu leh pa te nen chu nupui pasal neih lo tan phei chuan thian tha te inhlu em em mai a. Khang ho bulah khan heng kan harsatna te, kan lungngaihna te, kan manganna te hi thlen thin ila. Anni bula kan thlen khanin kan lo zang bawk thin bakah anniin enge an thiam ang angin min lo hnem ve thin bawk a, khang kha kan lo dampui thin kha lo ni a. Harsatna mahni chhunga mahnia kan lo pai tlek tlek hianin thil tha lo tam tak hei depression kan tih te, anxiety kan tih te, anxiety disorder kan tih te lo thleng lian nasa in ka hria a. Chuvang chuan kan harsatna te hi kan mi rinzawng te bulah in share thin ang u tih ka rawn sawi duh a ni.